chiu bai ole tun tuma chuanin hei pima dui le a thian te an pathuma an ram chuana thil mak tak mai an ton chung chang kan ngai thla dona enge he an ram chuana hian an vaton ti te chu kan ngai thlak tur ani abula tanga to thlengam lo ngai thlak sak turin kan som chewa he video hi hei an phalna a ronda chuak kania tam takin kan langai thlak lo ta ka ti in kan ronda vele ani tunai lo ngai thlang u Freeze kan khẽ mô dâu pui ra mà hiền kan nu za mi te nu fa nen hiền chuan kan nu za mi fa nu kha pari kan tia mo chu nau pa ya rai puar e deuh rai puar hi ni ta mo chuan ma se chu tit lu tu ka hei la puar lian kha ni lo la ala in fit ta ni chu ve tho chuan freeze kan khẽ kan khẽ mala rei fu kan khẽ to ti khanin mun nuam deuh mai hi obamo thing mun nuam deuh mai hi chu ta chuan kan nu za mi kha hei mei zial te lo zuta thil ti lai mei zial zu khi har sia mei zial kha zu cha kan yang chu zu te heta hianin mei zial zu chol te negila hmona nom hi a tiamo chuanin poi hleinem katia chuan kan chawlna tur bulah chuanin thil thek kung hi awmamaw chu mei vai hlo kha mi lo zial la khi ka lo han khe ange tia a zial po ka zial thiam do na mani le ka tia lo toy khor mei la min tila ti fo wa vai hlo hi ka zial thiam lo tun thleng yang ka la zial thiam lo mo engemaw nalpa ngai ve deuh chuan ti chuanin a poi hleinem ka ti zela ka zial sak don ta vai hlo zial tur chu ka phora ni kha te po chu ka phor vek to chuanin thingkung lian deuh hi awmamaw chumi a chuanin chumi hing ara chuan kan thu ni chu pari nen chuan mo tikhan kan ipte te po kha kan ngat vek a leya mo kan aklo chuang lo ta chol na te kha chu kan tia in a meng thu om lo tikhanin kan khamuang deuh chuan kan thua tia vai hlo kan sial tur lekha kan phora lekha khan vai hlo chu ka da man to mo kan thing hena khan sap ma lo omani kha oi an out tak mai chumo cái ni po kan phuna sabok ka lekha vai hlo zial tur chu chumo khoya nge om hi ka selo re ka the na lam hi ka selo re kan phuna salu tu khamo chuan kan itte kha kan la loka kan tlan cheta ni aron chuka nga min soi sa sapang di kha kan lawo mo chuanin chhawzawng a tlan kha ngai sia kan tlan chhawta pari kha nau pai ni box a tlan thei si lo ka tlan ma saber ani min phalo shim amo chuan kan zamin mi rondo ta pari hnung bera tlana chuanin a hlau sia kanu min lo ngak ro ti thina mo anu la khan boi hlau su ka lo ngak te ti chung khan a tlan sa par thau ni chu chuan ka ngai dan kha ni talo ani ke ma zo khamo pa ten min lo ngak ro ti na mol molang ka lo ngak ang che tlan ro ka tia ka thin ri mani chu chuan ka lo ngak ta mo tlan ma saro ka tia anunga chuan ka tlan ta man ho chu muang chang khan ka ro tlan po ngai to lo kan thleng hla to ka tia chuan tlang kan han chhuah ma si khanin enge mo hriat ne kan nu zami kha khan bual a tu om ni ber hian ka hriamo nge a hlau vlu tu ko wang khan a zo ni khang ni kha ni zo nge ni te chu ka tia chuanin tlang han po ma si khan tlang let liam chu kong pui ani ta mo
tlang han pu ma si kan kan tlan na lam pang a kan mi her pui tum kata hi lam hi lom kong atia chuan ani lo khalama kan kal chong kan sabom mu na bok kha kan zu thleng liang katia ani lo I hre sual ani chu ati katamo ka hre sual lawang ka ti sia ke khan I du le tlan ro ke chu helama han ka kal don katia chuan ka kal du talawa mo angai ngam ngang lawa I mi ron zui le ta thawa chuan tlang kan han liam hle ka chu thang la lo te thang deuh mai a khang kong chu kan zuk po ta oi chumi tum chuanin mo I khatiang anga sabum orol ring ro pui ru tu kha I ka hlau ve ni chu aron hau chu ti na ni mo a trena sel tuk min ron shock ni bergang ka sia mo chuanin kan ho kan ho chumi a chuanin kan ho no chuan ka hlau ve ngang ani ka ring ka khwa te po sik ve mo no kong le na ma chuanin om biong mai ka tia ha kho sik thata han nat te po kha aniang mi chia tan pe chona ma ro chu ri nai takin an hoi ka ti zo ke chuanin hey ram hoi tiang thil kum lo dewa ina mo han ton hi kan ni chin ni khanga khan mi se tan tam pe chon chi aya mo an tu de top china 20 pe chu hi po chu ai kai do ni nga tlan le le thil na um do han ton hian in tlan hlei thei lawa ka ti ga om hona khor de top lo ang chi te hi kha ani fo china ma ro chu tiang po ni lawa ni ya in bar khan ni ringot mai do na mo na ma ni lam pa na la ho thei klom ta kan la ho thei ang chi te kan in tin na sa lom he lam hi lom te kan in nia kan in nia la ai nang lo fo china wan deu to wang khan hi hun lai kha chuanin pa khang kan ti thaw mo review to ra ka he lam hi lom ma ti ta a chu wang chuan hei mihring te hian in ton thria chang sang kan nei china henga nga hian kan ton te kan ho zong te ai nang lo fo china chen khatina ka oi lo ha in pi sak le rong thiang te hi azia lo hi lo di ve view thin mai chu wang chuan hei to na pi ma dui soi te pe chu nghe ni han om hei lo chok pai ha om ni lo na kha sa mo chu ni kan in pu ringa him him em po ni sela hi ngai thlang chung zum po le tu tia man nang te na tu kha kan phuna sabok nen tla nang uti le kan ite kan la sok sok mo song kan tlan me ya ma se kha ka te tun no hian min ti tum ni se chuanin a ke ni te lul kha chu min pha ne don lu tu ka mo min ti kha tum lo shim shim anyang ka tia chuanin enge kha tia a hnuai kan han chola kan han tung kan han ti vel kha ama po khanin enge mo nan khanin thom te kha ron nei be ta mai ani ang a te chu ka ti ve mo thinga hian in zanan tla hi thinga hian chu na hin an mu hil thina mo amu hilin ti thaw ni don chuwa ani mai thei ani zok mai thei ni ya atira kha chunin in han thutling kha chuna lamu hilang amo a tho hun ma in han khai thawa kha alung oi lo hle ni don chu aniang en lo ni se mo hi lo chu ni se chu in sei ta ka chuan mo hi lo ni se chuanin a bul fela kan kallai te po chuan mo ni thom te po nei venga ni te po engemo hei kan hria thein turang chi te po in mo ni tiang te chuan nei ve om tak chunya thing hi siang nu zel lom chuna amut na na mang thina zan khat lek lek hi thinga hin riak thina mo ani em ang sa in sei tang na chu ti lam pang hoi song sa ni hello ngai to ngai mi alo fa in tong rap khap thei hle mai ai thil he chu mo eng mo hei soi tlak lo ti nei la hi han soi zui vak tlak ti lo soi zui vak tham box ti lo mo a soi tlak lu tu galom in khap mur ha re siu tiang new te kha chu a ke ma hi karam sat ve sim sim mo
tuần nhiều nhiều thế hi su về đâu nhiên ya la mẹ rồi su nhà giả thác cái tiếng ăn mấy hẳn thấy thế không lulu tu ko lom na fin zela dam lai lung phun na nia mi khing te chu halam chin kan khelawa laki na bolin lo lem huna po into lefa into chun lo om zel turtan tapi dam lai ti ha lo li sio lo kal ma kha jini chan chi no mareng to do na mo dam lai lung phun na thalu tu ko lo ma za thak re lo tiếng angin hẳn thì xoa cái chỗ rút tắc khi này đúng này cái này thiếu cần thiếu sạch lệ anh em mong gì thế po anh chỉ cả mà sấy xoa reng lâu tu răng gì thế po mo anh sấy xoa thấy hả rút tắc khi này kan han in thong deuh thut thin boka nia lo in ngai tu le langin cho nên lo pakhat thui lâu té ole kan sấy lệ rồi nghe man hore shu ano ro pui si patang mo kan veng da ngon chu kan kal don tum kan fa jin phei ta mo chuan he ta tangin kan kala buar pui tangin he ta chang puya kan lu thla a chuan then hluma mo chuan then hlum le kan vengin kar hi then hlum le kan vengin kar a hian kon pui west kon pui om mo chuan west kon pui le then hlum in kar a chuan thorang tlang om ta ni chu chuanin school tarin kan kala mo chuan kan nen lawa kan kal kha hei khwa hi nuam vak lo ani lo ro ta sep lo mo chuan kan kal ta khamo thorang tlang te chu kan kal kai tho ta a chho then lum lam atang sa kan chho chara chuan tlang kan han chua ka tlang atangin kon pui pan khang kan chuk le chara mo chuan chu tiang ang kong chu nia a se khop maya chuanin kon pui kan thenga kon pui tang khanin hei kon pui le kan vengin ka chu kilometer sari ni ta mo kilometer sari ka te ngoro azo pa mel khan mel sari ti ni zo ka mo chuanin enau kong phei vek khi ni thung ani hing mun ngo mo hing mun cha vek khi nia ango hi nuam khopa mo ta chuanin fu mun kon kan tia kon pui lampanga atang son lawa son mo sulai chuan thom hi an hre thina mi pa po hi pui tling thei chu ma ni la kal ngam lo te po hin om nual ani chuan amai ro chui kai ma ni khoin nei te kan ni wangyang kan in kal po thang renga mo chu konga engemaw han hlo em chu kan nei chuang lo ta kan kal tho ta chuan chu mi mun kon phei kan kal lai chuanin amak khi kan ti khopa scooter chuan kan kalamo kan tlan thia zip road vek hi ni ta ling road vek hi mo chuanin mun kon lai ta kan kal chuanin engma hei in tol na tur pom lo zol phei vek khania mo diak le engemaw han chung na tur ang chi po khan ni chuang lo ta kong nuam tha em lai nia kan nu pa hian mo kong sira kan in vor chuak nula kan scooty kha main thlu top mai ni kan scooter kha mo oi chu chuan a lom mak lut tu inge zia ka te kan pa hi mo ka sadik na nga ti sia inga te khatia kan ta ka tia apamak ve ka de chu tiang chuan inge ram hoi le inge mo ang chi po kha kan ring chuang lo ni chu mo kan ril ro lo sim sim ka tiang kha ke ma ni kha
kan in for thuak ngal ringat me ne kong le lama khang kan tladun tapamo kan scooty kha konga khana mai na tlu top ringat boka scooter kha in hoi sin nu pa maya a hoi lampang khachu in lau lo maya mi tam tak chung i se khating lama hanan ngai ngal don ti na kha ne nia an lau mo tang lau ve chu tam tak po chuan mo mani kal ngam lo te hian ve ka ti chu so lai a son thom hian thri na ti te chu ve chuanin a bullo ka khan hei tun ma amo kan pi le pu te lungphun lian pui te po ta chung wang te po chu ani ve deuh pakhat mai theya an mai ro chu ke ma ne hrim he chunya i kha huai ti ve lang chi te hi chu mo ma se min ti na thei vak pon kan hrelowa hei mi ri grab ang chi thom han nei chi kha ni deuh maya chu kolai ama kan soi to luya kan ton thla po min ti na du ni se chuanin min ti na thei renga ma se eng tin ma min ti thei lo ni ang chu ka ti mai mo kha ti chen min zuya kha tiang ang khopa kan bula khosta ring teng te kha chu inge mi ti na thei ni se chuan min ti na tur ni se chuan min ti dan da yang ti na ru ti chu ka pu thaw mo in hoi sin nu pa sia in fa ta pa an hoi ngutin ka ring ani ai kan fa te hi mo pa pani kan ne an doi lut to avamak ve an doi lut tuk te mai la an dau so khi chu a huai ve te a u so khi chu an mei chia ti ta kai han an nu khopa mo ti tar ngona kan nom lai chuan veng khangat ama chuan kan om thina mo kan kom thang lampang hi mong khong mual kan tia chuan chu a ming po chu ra po mem chu amang khong mual hi kan ti thina thing he ka phur thina mo i veng dang ho hi an ron kal ve wang ngai lo ke ma ni veng ho khu chu kulai khong kan phur deuh tlang pui thina mo thing chang ve te thing mun tha deuh nia chuanin hei a chhora wa ni heng kal pe vak thin lo mo thing hi tam khopa ta ni kha chu keima in katiak thing ka zuk phur kha chon in kan kom thanga in pakhat in pahni an ne chon la omo tumi in thanga chuanin mong kung hi omo azat pe nyam rawa ta thing han pure chon kan tong phachia lo ta nok phalo chia mo tiang vel chu nya ke chuanin chu ka thing chu ni kha chu ka zuk phur chu keima in ka phura ka hok ta ni chu mo ka thing phur ta em khat thun kan ka phura rit ang reng khop maya chuanin ei thing mei chai na thing kan han phur em te chu han let mei chi ni lo hi adel rit ve ta mo chuanin kan kal chu hong noi ga kal chu ka thing phur kha ma ka sin hetia amora ke em phur mor thing mora kuai let top ang hian mo ni hong noi ka kal chuan kuai khat top mai ni chu a in bun ve ka thing po chu mo amak kha ka ti khopa chu mi tum chuan keima po hi chu enge I kalum chuak puak ni chu I ka hlau thong ve ni chu mo te ka em chopin atla ta pa I amak kha ka ti khopa khami hrim kha chu mo chuan I mong vel te kha ve de bo ka wang khan mi sing tia khan le keima ina thing tang kai vel kha tiang kha ani lo ti ka hria chian em awang khan mo I karil ruwa chuan hlau ve na chu omani chu kalum chuak pup ka ti chu mo amak ve hi ka tia chumi tum chuan ma se in thleng tep to ka tia chu ka in thon thale mo noya to chuan kan in thon thale ka tia ka in lo te kha
eng ma hei min ron ti boy le thom ri wa te kha ka hret ta chuang lo ta ti chu eng ber nge niang o ka te tu nu thleng a ka ngai to po yang ka hret thiam phalo mo kha eng tia ka phur kha koi le top ringot nge ni le te ka tia mặc thì lẽ mày thing kha ka phur tam ve nia enge hei thing tum ni khat lek phura khate tal de chu ni sela ka la hret thiam mo thiang kha ni book si lawa chung te chu a makhi kan ti ve khopa ton le thì có mày thì lo ni chu a chan kha mo ngai to po hian chu te chu thui lo te ka ti kha chu lai chu kan sai ve du me ni chu nôm lẽ mày sata vai hal ram nei ko man ni ta mo chuan a pakhat jok tu thui lo te ve ania mo ole a tok ma yang ti ro ni chuan a pakhat jok tu vok man zo pui ram vok man ram kan nei ko man ni ta mo tu soi ma ta ta ila chuanin kan ram riak ve ta in ngay rồi in đi căn này chu lâu này in cháu ô không bỏ tham xã hội ha in đi căn này ta cho căn chả cả thế cho nên người đăng bốn thâu môn khá thâu này chu cho nên ra mà hiện căn riêng ta anh nghe khách gia căn riêng ha nào cái mà như vậy mong để ra căn mò ka ma hiang kan onga kan lo monga chuan zol pui luian ti mai a chu luang ta among bera kan ta chuanin cái mà in cái chung chung kan pa po bung chuang lo ta mo chuanin khatia ka bung kha dar ni ve hin yang dar khat dar ni ve in kar mo chu tyang bo chu ni karin chia kha ka lo chiang chuang lo cho nên cắn vào bia chu cắn lâu mong lùi ra le lắm bia chu zol pui ram man ti ta mo ma pon cắn này to chu lai ram chu lâu mun nuam dau hi nya zol pui ram tho chu nya mo khatia thola ya kan wa thil be khai be te kan jong kha chumi kan lo hi zol pui ram ale lam pang mo la chuan mo nei chet nui ari hi ka se thina ni chu a sei po ka sei chumi tumpo chuang ka sei ngai tho mo ka chan te kan ri te ho bula te po chuan nui hi ka se thina mo ka ben dik lo te po nyang ka tia chu tiang in ka ngai pui mo vak lo mo ka sia tir chuan ma se ron ti le thina ron nui le har thina chuanin voi thuma ron ni na kha chuanin ke ma kha ka thawa min man ta mo juk thina juk lo ri ru ve de na kha ka nei ta ni chu chuanin in ma ti to lewin kha ma tho da yang ka sia chuanin kha ma chuanin ka tho ta rong te kan han bola khatia rong kan bol zo to te klai cho kan han kham ta khamo kholam tang khan ni an ron kal ta an ron aw ta ingi mun ve thilam lam tang an ron kal le kan tia kong ka chuang kan da khu ani chu a re po te po kha ma se chu an ron kal kha ve kha man ron khen ta ne khatia kha man ron khen hu kha ni an sei tan ron kal chan a kha an ven ni trei rol ei trei rol e kha po ra lo nya mo oi chu mi kha chu man ve te chu ka ti ta mai me tu hu ya ma se kha ai an ti ha ai lam pang chi pon chuang lo ta mo nui deu ara hian thin ni chu ri ta chu nang kha ve thau ti na ni mo kha ve tho ve an ni po chuan mo
cái pon cái sợi tháo ăn bula po kham mo anh muốn có chỉ lâu có rộn thấu đây luôn có tia thì con anh lâu sẽ về thấu về cái gì mo tiếng anh thì số kêu hi mặc đâu hi rất nhiều mà ya sợi khá ai hẳn gì đó chân ai lắm bằng hay khá ai số lang quên ai ang ti pha deu hian thìn ani mailbox ya thì đau lệ nghe mo ang si hian mo mà se kha tu kha ai chu ti ngam chuang lo ta mai ro tu amani le ti tur ang chuanin i khan ha tho mani le ti turang chuan ho ra về ta mo chung chu nya anh xây đủ mấy chu mặc về ang reng deu ram palai leng si a chuan thì anh mà ni po voi khat mà hi an na kal sin ngai box si lo mà ni kal lo na la ya chuan chu tiang an kha te chu kal do na mani re te chu ti na ri ru tu ka nei te mo mặc lẽ mà chu te mấy chu mà ne thil han ini mutlak vak po chu ni chuang lo ka tia chuanin mo voi pakhat le chu mo chu mi pia lama chuan i vai hal ram nei ta i vai hala chuan thel ret kum hi omomo chu asha nge ram huai te hi chun ti thin ani chu da chuanin cái mà như chắc chọn cái này là có mò các bộ mà thế lệ thì u t mình xong thu sẽ thì hắn mò lệ và nào thì hồ xuân nó này ca chọn cái vật liệu quy về thế nó này thôi mà như khắp bùi số lên cho lại thời gian đã cho nên mặc dù tôi hay thời gian cho thì anh nay thì cần là thế này mò yang cần này hồ đơn tiền cảnh lùm tục tất cả cảnh là thiền ta cảnh trẻ nó sẽ thiệt khó bấm mò chỉ khang cảnh chỉ thế nha tôi khát chung bây giờ cho nên cảnh là vào cảnh hả cũng hay nhầm xia ra nhầm tiếc hen cũng là nhầm xia mò ra thì hình nuông đó tụi cái này cảnh luôn rồi rất là luôn har bốc lâu mò khang cảnh luôn thiền ta cho nên khăn này cần luôn kha thì khục nên cần luôn đầu ta cũng như là khăn thì khục cần ta thì khăn cần luôn mấy ta thì khục nên chuyên luôn kha thì chính để thì khục này thì mình lần nào lúc chỉ nó mò các cái bộ kha hỗn về bốc xe cũng như là yang cần hi pa cần đã mà ya chuyên akak pui lian lai mi a hiela a khom nuam lai tur mi de kan han sat na ya ke khang kan ti thina chu mi tum chuanin kan chola thal ra bula chuan no a ku nga chuan kan ron na kan han sat nai hola ma la ka kan tia mo kan lam hyang kan sat nai cheu thina hola min kan la ta thina ni chu hei han in lo kalamatia han ti ngal tur chuan akhal har ve mo ami akhal kha ma ve kha ngai sia chuanin boi kha chu mi tum chuan kan han in lo ta kha i thei kho khi akung bula ka da kha oi om ta reng lo ka thuk khan anh giống nó xanh lứt tụi con mò anh mà cái xin cắn một dấu lâu chắc anh mua đây anh cả lấy anh một dấu luôn cũng vô là đà rèn cái anh tin nghe bầu thì khá cắn này tụi cắn sấy nó sắc hộp chỉ po hi cắn chỉ mà ni thâu thấy toàn cắn đủ là vô mò cắn ngon ngay này hồ hồ lâu thì toàn nên anh mình đắng xin po hiền so lai so mi thal ra sum se ma hi chuan enge thom le enge mo te hi chu an huna sa thi no chu cái mấy na ka ton ve mak ka ti ve a chuan so ble sila kha tiang thil han bo nga ring mat mai mo mu hei mia lo khoi ma kan kal chuang bok si lo ta enge akung bula om ve mai tura nga ya khamo
anh ôm nhớ lâu mấy thế kha thế mặc về tắc chun chu abo hen ta ti na mi ti chuan bao lên sẵn nàng anh nô đó yan hù nè cái tổ đầu hù lắm cái gì chu lắm mặc em pa te chakai chi chin lo ho to ni mo aron ho chia ti han tha mai lo ngar mai ya i huai sen hle mai nia in boy om se du le pat thi tan chun du to ki langin lo len bu se le la for te po an ti leng chu tro mun thei e mai kan in kon le thei lo mom lu tu in ho an ho tling em man tam bang lo som bên zoom mà nắng anh đi taxi ole ni mang ole khati chin khani mai sila thange ngai no men lo ti karinge ole ni bema mang dui o ngai thla kan moma tong kampo a thiam viau mai ole